universe hian keima ni chau kan omem ni ti hi ma na ta to zo na lian tak alania tun ma ngai tu chuan a chana zon ko nga hian ma kan son sot hle James Webb Space Telescope chuan planet pakhat K218b a hian nunna nei amu chhuak to ni nge in scientist te chuan an ngaya mihring te zo na lian ber pakhat chan na hi he planet a hian alo om reng ti na ani thei mai engem tun naya an thil mu chua JWST chuan exoplanet pakhat K218b boruak ka hian kan chena Khawvela thil nung te siam chu ang chi chemical signature amu chuaka etiang molecule hi dimethyl sulfide DMS ante e compound hi kan chena Khawvela hi chuan nunna nei living organism te siam chu ani deuh bera apik takin mita mu theilo tuya cheng chi microscopic marine life phytoplankton kan tiang chi te hian an siam chuak JWST hian K218 boruaka DMS ne na inmil spectral signature aman fu tir hian scientist chu a thong hle meya a chan chu hei hi chemical na ran ni lo nunna nei te nu chia chi chemical ani wang ani hei chau alani lova telescope hian dimethyl sulfide DMDS baka carbon molecule pai methane le carbon dioxide te po amu chuak tel poka hei hian kan Khawvel piah lama nunna a om le om lo zon konga scientist chu athi phur thar le eng biosignature an man fu te hi kan chen na leilunga mi nen hian ai nang mai chau ni lovin Khawvel tui fin Hriata biological activity om ai hian a le tam takin asang jok bok hen thil mu chua ngai tuana ti thui tu chu DMS tak he ani a biological le non biological process manga siam chua thei methane emo oxygen te anglo takin DMS hi chu nunna nei tel lo hi chuan ain siam thei dan kong hi om manglo Khawvela hi chuan tui fin Hriata microorganism ten DMSP an then somatanga DMS silo in siam ani a kan hriat thiam thei dan tur chuan scientist ten kan Khawvel atmosphere DMS an man fu hi chu tui fin Hriata cheng thil nung te tho chua man fu ang an ni James Webb Telescope puina zara K218b boruak hi transmission spectroscopy manga zirchian ani a om zia chu K218b hian RC hi helve thovin a hel RC atanga ni ang local hian K218b boruak hi aron paltlang zong hian heng eng te hi ron filter le in eng wavelength then khat chu planeta gas te hian an lo hi pet ve thin ti chuan eng hi ron jin chun zom zelin JWST nen alo thlen hian wavelength lo thleng kim lo lai taka hi a hriat thei ta thina etiang hi chemical fingerprint ante mihring te po kan kut sia ain an lo ang bok hian heng molecule sang te wavelength hi phi ain ang lo vek boka wavelength an hi pazirin eng molecule nge an ni ti hi a hriat thei ta kha chuan James Webb Space Telescope nena wavelength ron thleng kim lo atang hian ain lai mek planet atmosphere hian enge om ti hi olsam takin a hriat thei ta thin ani science hi chuan fin fian na tha tak a om lo chuan du pon chua vengot hi ati chi lo wangin K218b planet data an ton ter po hian mithiam te chuan an en non jing hlea a spectral line a hian rin hlel rual lovin DMS hi a om ve ngei ti an fin fian nuwa chau an ron pong chuak scientist te hian an thil mu chua te reng hi arin ngam tok lo te na statistical test an nei le thin boka K218b boruaka DMS an man fu hi chu 3 sigma level ni in data an don so theina chance hi 0.3% chau a om ti na ani an thil mu chua rin tlak le na tak pakhat chu DMS chau ni lo molecule dang te po an tel lai tak hi ani a he planet om ne hi a hel RC atanga te in tui om theina hmuna K218b hi auma chu wangin Haitian world hi ningei tura an ngai enge Haitian planet chu kan ti mai thea Haitian planet han thi chuan
khomol omlo na tuipui Khawvel hi ni in hetiang Khawvel hi chu interstellar movie a po khan kan hmu to kha heng planet tuifin riat chunglam boruak hi hydrogen a hausa ema chu wangin scientist than khat chuan thil nung om theinan hetiang planet hi chu du thu samani ante K218b hi Leo constellation a om ni in kan chenna Khawvel ai hian a lek ni le chan ve vela lian ani a light year za som ni pali hla a dai he tuipui Khawvel hi a om thung chu wangin K218b a hian nunna hi lo om ta po ni se engkal chak zonga chaka kalin kumza som ni pali nuwa chau a thlen thei to na amuna han kalchil tum hi chu thil thei ani lo soito angkhan tuipui Khawvel alo ni ani point tuipui hi microscopic organism entirnan phytoplankton ten an lua khat tura rin ani a heti lai hian plankton omna huna po hian complex life form om ve theina chance hi om ve tho ni in scientist chuan an soipok heti lai hian K218b hian red dwarf star helin he arse hi kan ni ai hian ate chok pa ka lumna a pe chhuak nep chok poka chu wangin K218b a hian nunna nei eng mo alo oma ain involve ani point kan Khawvel nen hi chuan ain dang lam hlei hle turangai ani thung kumsang ni som pathum khan nasa chuan hetiang ang tui Khawvel pani Kepler 62e le Kepler 62f te chu anlong mu chuak to boka a hun laya lead researcher Bill Baruki chuan heng planeta te hian sangha le savate anom thei thu alo soito Khawvel a po sanga thlok thei flying fish te kan nei ang che hian hetiang tuipui Khawvel a te po hian tui le boruak ka khop thein an involve thei thu te asoya K218b po hi Kepler 62e le 62f te ang thawa tuipui Khawvel ani angin he planet tuipui a po hian alien sanga thlok thei mo boruak ka thlok thei tu shima in evolve chuak seabird te po anom theina chansi om ve tho ti na ani chu kan Khawvel pia lama nunna dang anom le omlo zon khonga hian K218b a by signature an mu chu ang thuka evidence tha hi alom ngai lova heti lai hian heng by signature an man fu awang rengot hian alien hi an om nge ti na alani chuang lo universe a hian nunna dang om le omlo zon na hi kan tran don lai ang chau alani a James Webb telescope kan nei to awangin hetiang lam chan chin ngai nom tak tak hi kan la hriat chho zel arin om